Sarthli pasaltha Keizinga leh Darhuai pathum bung 29-a ziaktu Jacob Tuallawt. Engvanga khalai hmuna tlu ve nghal mai lo nge a nih tih te a inngaihtuah kai zel a, a thin a rim hle a. A ngaihtuahna chu kawmin midangte pawh chuan an ngaihven lutuk tawh lem lo bawk nen, a la tho chhuak duh lo zawk hi a ni. Zatin Manga te lah tlangval panga vel leh Zalmanga hruai chhuak kha a ni a, hlawhtling takin Lalsukliana leh a fanu Dartleipuii an run chhuak ta kha a ni a. Anni pawh ni khua la hre hek lo le. Zatin Manga te chuan chak takin an liampui ta vawk vawk a ni. Chutia hmanhmawh ang reng taka chhawr tui lam Zatin Manga ten an pan mek lai chuan Tlai khaw thim dawna ruaia anmahni tawk zawnga tlangval sawmnga rual vel zet rawn kal mek te chu Zatin Manga chuan a hre thei a. Tawmbo nghal thuaiin rei lovah erawh an mite an ni tih an hre thei ta a. Chutah lo nghak ta zawkin Zatin Manga chuan chin a lo zawt thuai a. In hna in hlen tawh nge? Engti tura helai hmun rawn kal ta mai nge in nih? Khalah in va tam ve, a lo ti a. Tlangval pakhat chuan sawi tan dan tur pawh a thiam mai lo. Pasal tha, kan chet a phel a ni. Lusei pasal tha la naupang tak pakhat zing lama buaina siam kha a rawn lang lehin engkim a rawn chawk buai vek a ni, a ti a. Zatin Manga chuan lo pawt chatin, Tichuan zanga rual zet te chu ani chauh khan a that vek cheu a. Tichuan nangni sawmnga rual zet te hi ani pakhat hlavin in rawn tlan chhia tihna a ni ang maw? a ti a. Pawi tlangval bawk chuan chutiang deuh chu thil thlen dan a ni. Chutih rualin Lusei tlangval tam tham tak chawhnu thlang herah khan an rawn lang chhunzawm a, min rawn hual ta nghal a. Keini lahin kan lo beisei lawk si lo. Mipui tlan darh um kan tumna lamah keini zawk chu tlan chhiat ngai dinhmunah kan ding ta a ni, a ti a. Zatin Manga pawh chu vei tuak nghut nghutin, Nangni ho chauh hi em ni dam khaw chhuak che u? a han ti leh a. Tlangval chuan, Aw ni e, kan tlan darh hlawm a, thenkhat dam khaw chhuak an awm tho chuan ka ring. I awmna lam panin kan rawn kal leh ta ngawt mai a ni, a ti a. Zatin Manga pawh chuan chu Lusei tlangval chu a lo ngainep sual deuh a ni tih a hrethiam ta. Ramhuai zawl bawk khan Lusei ramah Sarthli pasal tha an tih a awm thu leh a lakah fimkhur turin a lo hrilh lawk tawh a nih kha. Nimahsela ama theihna chu a chhuang a, hneh theitu emaw Ralrel lo kham thei reng an awm a ring lo tawp kha a ni a. Tunah erawh Sarthli pasal tha chauh pawhin a ralrel a kham mai ni lovin a ruahmanna zawng zawng engkim a ti sukuk vek tawh tih a hre chiang a. A khaw lama kir leh pawh chu thil nuam tak zawng a ni dawn lo tih a hre chiang. Chu mai a la ni lo cheu. Lusei lam hian phuba an rawn la nih ngat zawngin an dinhmun chuan hlamzuih dinhmun pawh a pha dawn lo hle a ni. Zatin Manga chuan, Chuti a nih takah chuan kan khaw lama kan kir leh phawt a ngai dawn a ni. Lusei lam pawh chuti mai chuan an rawn er let a rinawm rih lo va. Chutih chhung chuan kan tum hlen turin ruahmanna tam tak kan la siam leh mahna, i kir phawt ang u, a ti a. Tlangval pakhat chu lo inrawlhin, Thiana, i ti lutuk deuh chuan i inhre ve lo maw? Tunah tak hi chuan kan kawng zawh tur a la thui hle tih chu i hre ve chuan ka ring a. Kan khaw lam him dam taka thlen dan tur ngaihtuah chu kan tih tur hmasa a ni. Hetia mawl mang taka kan chet leh ngawt mai zawngin phuba la tur pawh kan awm ka ring tawh lo, a ti charh charh a. Zatinmanga chuan a dik hle mai. Mi pakhat vangin tlangval zanga rual teh meuh kan chan thei a nih ngai chuan kan dinhmun a duhawm lo hle tihna a ni phawt mai. Chuti a nih chuan Lusei ramah hian hun eng emaw chen chu la cham bang ta ila. Tichuan rawl ralin hmun hrang hrangah buaina kan siam dawn nia. Khua hi engti zawng pawhin an rauhsan tur a ni ang, a ti a. Tlangval pakhat chuan, I chiang chiah maw? Keini zawk hi min that vek mai lovang maw? a ti leh a. Zatin Manga thung chuan, Hlawhchham a kir leh ai chuan chu chu a thlanawm zawk a ni tih tuna i kir leh mai chuan i hre chiang khawp ang le. Tin, ka sawi tawh avangin ka ti ngei bawk ang, a ti ram ta hmak a. Hnial belh chi a ni tawh lo tih midangte pawh chuan chiang takin an hre thei. An mi man tak te pawh chuan hlutna hran nei tawh lovin an kawng ti hnawktu mai an ni tawh dawn a ni tih Zatin Manga chuan a hre chiang a. Chutah Lalsukliana chu kai harh lawkin Sukliana pawh chu a rawn harh chhuak hlawl a, Awi tlangval eng emaw zahin an lo hual mek a ni tih a hriat chuan hlauhna in a khat nghal. A fanu lo let zawi reng pawh chu hmu mah sela ngaihsak hman a ni tawh lo. Engtia min ti nge in tum? Han ti bah nuaiin Zatinmanga chuan, Ka pa i thah avangin nang hian ka pa rawng mitthi khaw lamah i bawl sak a ngai tlat a tin ni. Ani chu mal leh khawhar takin mitthi khaw lamah a awm tih i hria em? a han ti a. Lalsukliana chuan, I pa chu tu nge a nih? lo ti lehin Zatinmanga pawh chuan, Chawnghawi pasal tha ropui nang khan kip a ni e. Nang hian tenawm takin ani chu i tlangval te i thah tir a ni, a ti a. Lalsukliana erawh a meng phawk hle. Ani kha i pa maw lo ni a? han tiin Zatinmanga chuan, Ni e. Ka nu hmeithai a siamtu leh kei fahram min siamtu chu nang ngei hi ni. Lusei run hi ka tum ber a ni lo. Nimahsela ka pa chuan mitthi khaw lam atangin phuba a ngiat tlat mai si a. Lo thei lohna vang zawkin ka rawn chhuak ta a ni. I thu hnuhnung sawi tur i la nei em? a ti a. Lalsukliana erawh an phuar bet hran lo bawk a. Chulai hmunah chuan vei tuak nghut nghutin, Tlangval, engkim i hre sual a ni e. Nang khan kip kha pasal tha huaisen tak a ni. Tin, thih ka hlauh vang ni hauh lovin ani kha ka tha a ni lo tlat. Chutih rualin hun tha hmu ngat ila chuan ka kut zal ngei hian ka that ang. A ti ve ta sak a. Zatin Manga chuan Lalsukliana chu pan hnaiin a hrawkah chuan a rek a. Nang tehlul hian ani chu i that lo vang e. Ani kha hrumzial pasal tha piang tawhah chuan mi ropui ber a ni asin, a ti a. Sukliana chuan harsa tih hmel fe hian, Thu dik i hre duh nih chuan min thlah rawh, rawn ti chhuakin Zatin Manga pawh chuan a thlah ve mai bawk a. Eng thu dik maw? I dawt phuahchawp ngaihthlakna hun kan nei lo. Lo ti lehin, Tha erawh a la that mai bik lo. Lalsukliana thusawi tur chu ngaihthlak a chak miau a tin ni. Lalsukliana chuan, I pa kha pasal tha ropui ber a ni hauh lo. Tin, i pa ni hek lo. Nang khan kip khan ka nula min sual sak a, a that zui ta nghe nghe a ni. A pawng sual ngei a ni tih chu amah ngei khan a sawi chhuak nghe nghe. Ka nupui ni mai tawh tura ka ngaih kha nula pawi sawi lo chauh kha vanduai a ni lo. Hmeichhe tam takin an tuar a, an thih phah a ni. Khaw hrang hrangah buaina a siam a, a harsatna ber chu hmeichhia a ni. A hmeichhe sual apiang thah lo a nei lo. A chhan nia a sawi pawh nuam a tih vang a ni. I nu nu hi Lusei thlah kal zel te zinga mi a ni a, tin i pa pawh chu ti tho. I nu hringtu nu erawh pawi a ni thung. Ka sawi mek hi Nuaithangi, kan khaw nula thin a ni. Tin i nu chu hmaichhanah hmu ni ila sawi tur ka ngah khawp ang. A ti ve ta ngat a. Zatinmanga chuan a mitah tak lo enin dawt a sawi lo tih a hre chiang hle. Zatinmanga chuan, I thusawi chu dawt a ni emaw a tir atangin thil thlen dan min hrilh rawh. Beli nei a nih chuan i hmuh lai ngei hian i fanu hi helaia awm zawng zawng te hian kan sual rawn ang, a ti ta a. Lalsukliana chuan, I nu leh tuna Lalthangdula hi inngaizawng thinin Lalthangdula erawh lal a la ni lova. Laldovunga fapa te zinga mi a ni satliah ve mai thung. Chutih rualin Chhawrtui Lal fapa ni ringawt pawh chu inchhuanna tham a ni hial awm e. I pa hi kan khaw lamah a rawn zin zing ta hle a. I pa rawn zin hnuhnun berah a haw leh hnuah khan i nu chuan a ruak lo va ni tih a hre ta a. Chu thu chu hrilh turin a nuṭa neih chhun Kawlzama Pawi rama Seilian khan Lusei te nena inlaichinna neih a duh lo va. Chutin i nu hnenah Lal fapa Thangdula chuan nupui dang a neih thu leh hmangaih dang a neih thu a hrilh a. Chutah tak chuan i pa nia i ngaih nang khan kip kha rawn inrawlh ta chiahin ani khan i nu hi a at silh ti ila ka hre chiah lo le. Chu chu i nu sawi dan a ni. Tichuan nang khan kip chuan nupui anga neih tumin A mualphona lak atanga a him theih nan i nu pawh chuan pasal tha hming lo chher sa nupui nih chu a hnial ta lo kha a ni. I putea, Kawlzama kha pawi rama seilian a ni a, i nu hringtu hi pawi an ni ka ti tawh kha. Tichuan, Ruahmanna siamin kan khua Belrawh pawh chu a rukin an chhuahsan ta a ni. Nimahsela i nu khan a thian tha ber hnenah thil thlen dan engkim a hrilh a. Chutih rualin i nu pawh khan a nuṭa neih chhunin dawtin a bum tih. Khatih hun lai khan a la hre lo hrim hrim. Tunah pawh hian a hriat ka ring lo. Engmah hre lovin khu an chhuahsan ta nih kha, a ti a. Zatin Manga chuan, Ka nu pawhin a hriat lo chu engtin nge nang hian i lo hriat theih? a ti a. A rawl pawh dim lutuk tawh lo. Lalsukliana chuan, Engah ka hriat lo vang? Lal fapa Thangdula khan hmeichhe dang hmangaih a nei lo va, nupui phei chu nei lo nasa tak a ni. I nu kha a at chilh a, kan inhmuh hnuhnun ber tumah pawh i nu kha a la zawn reng thu a la sawi hial asin. Tin, kha nang khan kip kha Lusei ramah a rawn kir leh thuai a, i nu nen an la innei chiah lo a nih hmel. Khati khawp khan Lusei ramah buaina a thlen a, Chutih rualin i sawi tawh ang khan pasal tha theihna sang tak nei a ni mi ava. Lusei lalte khan an ti chhe ngam tlat lo va ni. Kan khua rawn kal lehin ka nupui tura kan biak fel vek tawh leh i nu thian tha ber ni bawk chu sual lehin a that zui ta a ni. He thu hi i nu khan hre ngat sela chuan i pa phuba chungchang pawh hi a hrilh ngai hauh lovang che. Tin, i pa dik tak pawh a hrilh ngei tawh tur che hi a ni a. Tha tumin kan tlangval te leh pasal tha te nen kan feh chhuak a, ani erawh a tlan chhi a ni. Kan um tih a inhre chiang a, pawi ram a tlan chhiat a tum a ni. Tin, a thih dan dik tak pawh hei hi a ni. I pa kha mihring kut zal a thi ni lovin sapui laka thi a ni zawk. Chu chu ka mit ngei hian ka hmuh a ni. Tuna lungchhuan khua lo ni ta ramval chhungah sawn kan um lut a, Kan hnaih hle ta maw tihah sapui hnuin a chhilh tih pawh kan hre thuai rei a ni lo. Mang ang au thawm kan hria a, a hmun kan va thlen phei meuh kha chuan sapui chawtui tak a lo ni mek tawh zawk hi a lo ni. Pawi ka tih ber tak erawh ka kut zal ngei a ka that ta lo kha a ni. Nang khan kip buaina ber chu hmeichhia a ni. A chak lohna pawh a ni tel bawk. Tin ka thusawi hi I nu hnenah han sawi chhawng chhin la, tichuan i hrethiam chho maiin ka ring. Tin, kei chauh ka ni lo, he thu hi hretu dang an la awm a, chu chu Chawnghawih lal Luaivunga kha a ni. Lusei ram nek chak ta reng reng a khawsa kha a ni a, buaina rawn siam turin a rawn tir chhuak awl lo hi a ni ber mai. A ti ta charh charh a. Chutah erawh Zatinmanga pawh chu zal ta ruaiin a ngaihtuahna chu a kawm thui hle mai. A pute a, Kawlzama ngei pawh kha sapui kut a thi a nih zia te a ngaihtuah kai zel a. A nu Nuaithangi ngei pawh khan tum khat a lo sawi zauh tawh nih kha. A putea khan a thih dawnin a nu Nuaithangi hnenah ngei hian ngaihdam a dil a. A dilna chhan erawh a sawi hman ta lo kha a ni. Thil hrang hrang a ngaihtuah a, Lalsukliana thusawi chu thu dik a ni tih a hre chiang ta hle mai. Chuti a lo nih chuan Lalthangdula chu a pa dik tak maw lo ni tih te chu a ngaihtuah kai ta zel a. Zatinmanga chuan, Lalthangdula chuan engvangin nge ka nu chu a la zawn reng? Nupui a nei tawh a, fate pawh a nei tawh ni lawm ni? a ti a. Lalsukliana thung chuan, I pa hian fanu hlir a nei a, fapa nei hauh lo. Ka nupui ni mai tawh tur a ka ngaih, i nu thian tha ber Siamthangi khan i nu rai thu i pa hrilh a, kei pawh min hrilh nghe nghe. A tir kha chuan i nu kha a hmangaih em mai a, a zawng reng thin a, pawi ram pawh a fang nualin ka hria. I nu erawh dawt hmanga thlem chhuah a ni miau mai a. I pa hmuh a duh dawn lo tih pawh a chiang hle. Fanu hlir nei ta chuan a aiawh tur a duh ve ngei dawn a, tin mipa hi chuan mipa fa ngei mai hi kan awt reh thei lo zawng a nih hi. Chu erawh i hun tawnin a la hrilh hre ve mai dawn che a, i nu nena an fa kha mipa a lo nih hlauh chuan tiin hun eng emaw chen liam ta atang phei kha chuan a zawng ngawrh lehzual ta cheu a ni. Sawi tur a tam. Ka sawi thei zawng chu kha zawng kha a ni a. I duh leh Lalthangdula chu i zawng chhuak thei a, i zawt thei bawk e. I kawng i thlang dik lo a nih zawngin i dinhmun a che hle ang, a ti a. Zatin Manga erawh sawi mai tur a hre rih lo. Pawi tlangval pakhat chuan, He lal hi that ila, a fanu hi i sual rawn hram teh ang u. Hun i khawral tawh lo teh ang u, a ti a. Zatin Manga chu ding mar zawkin a hriam a chawi ta mai. A ngamfa chuan he nula hi han khawih chhiat tum chin ula, a ti ram ta hmak mai. Nimahsela pawi tlangval pakhat chu rawn tawng chhuak ve lehin, Ehiau, Luseifa i ni tih i inhriat hnuah hetiang hian maw min phatsan i tum le? Hre rawh, helai hmunah hian kan tam hneh hle che tih i hre dawn nia. A ti a, Zatinmanga chuan, Lusei fahrin ka ni emaw, ni lo emaw, Lalluaivunga thu chu ka la zawm reng dawn a, a pasal tha ka la ni reng tih hi ka nu hming chhalin ka tiam bawk e. Tu thisen pawh chu lo kai mah ila, pawi ka nihna a bo dawn chuang lo. A ngamfa chuan chet chu rawn thawh ta che u, han ti lehin. Chutah erawh chung pawi tlangval te chu an inmelh hrek hrek hlawm a, an tan a la hlauhawm thei dawn tih an hria nge ni dawn ni. Tunah, tih rual thawt pahin Zatinmanga chu an bawhchilh ta mai. Zatinmanga erawh mit leh beng chhi sa renga lo inral ring tawh a ni a, chuti maia bawhchilh chi zawng a lo ni lo tawp mai. A hnaih bera awm tlangval chu han sat eu zawkin midangte pawh chu rang tak takin a sat zel a. Reilovah Zalmanga pawh chuan rawn pui ve bawkin An pahnih chuan an chipuite chu an nawr ta hawn hawn a. Tuibur hmuam da chhung chauh a liam hman tihah chulaia awm pawi tlangvalte chu an that ta vek a ni. Zalmanga chuan Zatinmanga chu melh rulin, Nep hlawm lutuk. Hei vang a nih hi, Lusei pasaltha pakhat lek hmaah dawl zawr an lo zawr. Thi vek tlak an ni sa hrim hrim a nih hi, a ti a. Chil han chhak pharh pharhin, A hliam te chu a diar la thlain a han hru pawk pawk a. Zatinmanga pawh a bang chuang lo. Hliam chhe te te erawh a lo nei ve tho va. Lalsukliana erawh thingphenah lo biruin a fanu chu a lo hnuk phei hi a lo ni. Boruak a reh tak hnuah erawh rawn inlan lehin Zatinmanga chuan, I vanneihna ni a her chhuakah ngai la. Inkhaw lamah chuan i kir leh thei ang. Nupui thar erawh i mamawh mai thei, a ti a. Dartleipui chu han melh leh vang vangin a heh sen vam ham mai te, a biang sen no chek mai te pawh chu hmuhnawm a ti hle tih a hmelah chuan a chhiar theih. Lalsukliana chuan a fanu chu kai harin ani pawh chu hlau tih hai rual loh hmel pu hian a rawn tho chhuak a. Zatinmanga chuan, Nula, min hlau suh. Inpawi kan khawihnaah min hrethiam a niang chu. Ka hming chu Zatin Manga a ni a, i hming erawh ka hre lo. Ka la hre ngei ang. Engtikah emaw Lusei tih dan angin ka la rawn rim ang che. Min hrethiam ula, kan kalsan phawt ang che u. In tlangval te pawh an rawn lang har tawh lovang, a ti dam ta thlap a. Zalmanga thung chuan Lalsukliana chu thip rama melh vung vungin, I vanneihna chhawr rim lutuk suang che, han ti hramin Zatinmanga thung chuan Zalmanga dara ben thak pahin, Inthlah dul rih teh khai, hnathawh tur kan nei e, a han ti a. Chutah erawh chulai hmun chu an chhuahsan ta a ni. Zan hnih a liam leh ta. Zan lamah ruah a sur nasa hle a, mut pawh a tui duh cher cher khawp ang le. Lal inah chuan tlu zal hlawmin tlangvalte erawh Zawlbukah an riak thung. Mangsaia chu zan laiah harh hlawlin Keizinga chu a harh chhuak tawh mahna tih hriat tumin a mutna khum lam chu a va pan a. Nimahsela Keizinga erawh hmuh tur a awm lo. A hawi kual velah tap mai pawh chu han nun tha lehin lal inchhung pawh chu a lang chiang ta deuh. Ruala chu a la sur duh hle mai si a. Mangsaia a buai tak zet tawh. Midang kaiharh a hlau vei rawl nen. A thin a rim ṭung thei hial tawh zawk a ni. Chutia a zawn mek lai chuan lal in kawngkhar nawr tawlh lo in khar chip lo, khar chip tumin a va phei a. Khar chip a tum lai tak chuan lal muala mi pakhat ṭhing ṭhi chunga lo awm chu a zuk hmu ta a. Kawl phe zuai zuai karah chuan tu nge a nih a ring thiam nghal. Kan sawi tak angin lal mual lai takah Hrangchhuana leh Laibawnga ruang an zal a nih kha. Chutah erawh Mangsaia pawh chu Keizinga awmna lamah chuan chhuk thla ta chhet chhetin Keizinga kiangah chuan a zuk ding a. Keizinga pawh chuan Mangsaia chu a mit sir a lo hmuhin engmah phei zawng a sawi lo. Reimawi tawk tak ruah sur hnuaia an awm tak reng hnuah Mangsaia chuan, Thiana, ka thiam lo a ni. Duain kan muang hret a ni e. Kei hi mawhphurtu chu ka ni, a ti a. A tawng chhuak erawh a ring lutuk lo. Kei zingah erawh a la ngawi reng. Thlan vurna lei chu han chul leh thinin ruah sur hnuaiah chuan a mittui a fa rem tih a hmuh theih lo va. A rilruah hliam thuk tak a awm tih erawh a chiang hle thung. Reimawi tawk tak chutia ngawi renga an awm hnuah kei zingah chu rawn tawng chhuakin, Ni lo ve, ka thiam lo va ni. An ni hi veng him tur ka ni asin. Thihna ruamah keimah ngei hian ka hnuk lut a ni. Duh ni ila chuan kan lo nghak thei reng cheu a, ka thiam lo vek zawk a ni. Lo tiin Mangsaia chuan, Mipuite nunna chhan i tum luatah mahni nun pawh hlut zo lovin thihna ruamah inzuang lut a ni, ka thian. Kan rawn tlai hret a ni. Tiin kei zinga hnena sawi ni lovin Hrangchhuana hnena sawi a ang mah tawh zawk. Kei zinga erawh a ngawi ta daih a, chet sawn tumna erawh a nei lem lo. Mangsaia pawh chu mawlhtu nei ni awm fahran hian kei zinga kiangah chuan a ding kak ha a. A mitthla an naupan lai hun te chu rawn lang zut zutin nun chan an zir hun lai te chu a rawn lang a. Heng an chin te hi an tu leh fate hnenah inchhuang takin an la sawi ho tur hi a ni a. Hrangchhuana erawh a vanglai pawh chen hman lovin a thi ta mai si. Chu mawlh mai chu hriatthiam har an ti dun a ni tih pawh a hriat theih. Khawvar dawnah erawh ruah sur pawh chuan han lam panin Keizinga leh Mangsaia te pahnih pawh chu an la awm ta reng a. Khawvar chian tak hnuah erawh midang hmuh hmain lal in lam chu an pan leh ta a. An puan ven te pawh chu meiah chuan hem rovin sawi tur an ngah lo dun hle. Rei lovah midang te pawh chu rawn tho phak phak hlawmin ngun dawh a, Chawngsei a, Chalthanga leh Mangsaia, Keizinga te chu lal inah awmin Keizinga rawn tho harh peih an hmu chu mak an ti ang reng hle a. Keizinga erawh hliam nei lo ang maia khawsain tun biak an tum lem lo. Biak an chak hran lo bawk. Zep nak emaw? An thiante rawn lan hun kha an nghak ru ve reng a. Keizinga tak pawh hian Mangsaia te kha a nghak hlel hle a nih kha. Pawisawi lo nu nauin an tawrh an hlauh luat a, mahni nun pawh hlut zo tawh lovin hmelma zanga rual dawn zingah an zuang lut ta tawp kha a ni a. An hliam kawl te chu an hliam hnutchhiah ve bawk mah sela, an tawrh zawk erawh an thinlung hliam zawk chu a ni awm e. Kei zinga thung chuan Lalmuala an zalh tak Hrangchhuana an phumna hmun chu a thlir thla leh vung vung thin a. Thil thlen dan engkim Chalthanga hnen atanga an lo hriat tawh avangin eng an zawt hran lo. Tuk chhuan tur Chawngseia te chuan lo buatsaih zung zungin an phe sung sung hlawm a. Kei zingah erawh la ngawi rengin rei lovah a hriam te chu a tat hriam zui ta mawlh mawlh a. Tuk chhuan bar khamah vaibel zuk te siamin Ngundawha chuan Chalthanga hnenah Lalzu thlum tui tak mai chu pein Chalthanga pawh chuan a lo hnar hran lo. Kei zingah erawh pek tinah pawh an tin hran lo. An thianpa mitmeng zawk chu melh rei har an ti tlang a ni. Kei zinga pawh chuan vaibel pak khuk talh talh pah hian, Lo insiam ula, chawhnu thlang herah chawnghawi lam kan pan ang, a ti a. Thu dang a sawi chhunzawm lem lo. Midangte pawh chuan an zawt hran lo bawk. Insiam zui ta sang sangin an tlangval dang hruai chhuah te pawh an insiam mawlh mawlh a. Kei zingah erawh kawt chhuah lamah a inpeih tak hnuin a kal ta daih a. A thiante erawh a lo nghak ta thung a ni. Midang rawn lan tak hnuah kei zingah chuan Mangsaia chu bek bawr ru sar sarin, Tlangvalte hi lawhtlei lamah lo va tir phawt mai teh. Lawhtlei lamin an mamawh ka ring. In rawn chhuahsan ta vek si a. In hnu hi khang pawi tlanchhe ho khan an chhui let a nih ngat chuan thil pawi taka thlen belh thei a ni, a ti a. Mangsaia pawh chu tlangvalte hmuh theih tura han ding lang sarin, Nangni ho chuan lawhtlei in lo va pan leh mai dawn nia. Chhawrtui mipui tlanchhia in hmuh chuan lawhtlei lamah in lo hruai mai dawn nia, a ti zung zung a. Remruat zung zungin tlangvalte pawh chuan an hnial ta lem lo. Keizinga te chuan khawi lam nge an pan dawn tih an hre lem lo va, an ni lahin an sawi hek lo. Tih tur pawimawh tak an nei tih erawh an hrethiam a, chulai hmunah chuan an inthen hrang ta a ni. Keizinga, Chawngseia, Mangsaia leh Pasaltha Chalthanga, Ngundawte te chuan Chawnghawi lam chu an pan leh ta a. An inbe tam lo bawk a, an kal chak par par hle. Hetiang renga an kal a nih chuan ninga awr hun an khawhral thei dawn a, an thinlungah phuba lak bakin hmun a chang meuh lo. Ngun dawh thung chuan Keizinga chu a ngaihtuah ang reng hle a. A nak leh darah silaiin an kap a ni a, tunah erawh eng hliam mah nei lo ang maia khawsain hma hruai a, Hliam kawl tam ber e ti lo chuan a thiante chu a hnuk chau lo chauh hi a ni tawh zawk. Lalthangdula kha khatia Lal in atanga kei zinga a kah hnu khan Chalthanga khan lungin a vawm a nih kha. A lu ah tak han fuhin a pai zui khat khat a, nimahsela rei lovah harh chhuak leh thuaiin silai sawh leh mai a tum laiin a hawi vel a, kei zinga te a hmu ta mai lo. A han ngaichang deuh a, a hawi kual vel a, Mangsaia te lam au ta lung lung thawm a hriat hnuah khan rang takin inthiar fihlim a ngai tih a hai lo. Tichuan a lalpuan bah chu la thlain khawluh khan hmar lam Mangsaia te rawn kal lohna lam kawng chu zawh thuaiin a zawh lam kawng hi kawng ruk kan tih ang deuh roh hi a ni a. Lalchhungkua leh mi pawimawh chin chavin an hre nghe nghe. Tichuan chu kawng chu zawh ta ngar ngarin um zui a ni lo tih pawh a hre thuai a. A kum lam a lo tam ve tawh avang erawh chuan chak takin a kal thei lo. Chutia chawlh pawh chawl ngam lova a kal ve zel takah chuan a hma lamah thawm a hre ta a. Fimkhur taka hnaih phei ve zelin a thil hmuh chuan a tilawm hle mai. A nupui fanaute chu lo niin anni pawh chuan an pa Lalthangdula chu lo hmu ve bawkin an hlim hle a. Khawnbawlte pawhin chu lam kawng chu an lo zawh hi a lo ni. Tlangval sawm vel zet te chu lo awm ve bawkin Darkhai lam an pan ta a ni. Darkhai hi Lalthangdula te unau zinga an upa ber Hauzela khua a ni a, ni thum tha zet an kal hnuah an thleng ta a. An thlen hnuah Lalhauzela chuan a naute chhungkua chu a lo duat thiam ang reng hle a. Chutih rualin a tlangval zah ve aia tam mah chhawrtui tlangvalte zingah khan an tel ve a. Vanduai thlak takin anni erawh pawi hovin an lo that vek tawh nih kha. An unau chuan remruat lehin tih thei erawh an ngah lo hle. Hmun dang pan tur hre ta lo chu darkhaiah hun eng emaw chen an hman a ngaih hmel ta hle mai. Heti mek lai hian Zatin Manga pawh khan Lalthangdula awmna chin hriat tumin chhawrtui bawk chu a rawn pan leh a. Chuta tang chuan zawn hmuh a tum dawn ta a ni. Zatin Manga hian tihsual a ngah ru hle a. A pa dik tak zawk Lalthangdula hian a aiawh tur leh chhawrtui lal ni turin a zawng nasa hle a nih kha. Chutih rualin a pa in hnutchhiah a tum chhawrtui erawh anmahni ngeiin an run ram vek tawh a ni ber a, mipuite pawh tlan darin tam takin nun an chan a nih kha. Chhawrtui pawh tunah tak chuan Keizinga te lamin an chhuahsan leh tawh bawk nen, luah loh khua khaw ram a ni ringawt tawh zawk a ni. Zatin Manga rilruah hian eng chiah nge awm tih a hriat theih lova. Tun dinhmunah chuan Chawnghawih Lal Luaivunga pasal tha ah inngaiin a ni ang hmeithai fa nia hun chhiar liam thin ta kha Chawnghawih ang khawliana an lal ber Luaivunga'n pasal tha tia a han ko ta mai le. An tlangval ralrama chhuak turte zawng zawng chunga hotu chan chang tura a han ruat te chu a lawm hle a. A theihna zawng zawngin Lal Luaivunga thu zawm a tum a ni. Tunah erawh a pa dik tak a zawng chhuak a ni hawt tawh a, fiahna chauh a mamawh tawh a ni. Lalthangdula nen inzawng chhuak ta sela eng tak thleng zel ang mawle tih chu hunin a la hril tur a ngai ang. Kei zinga te pawh chuan Chawnghawih ram chhung an lut ta a, hun dang ang bawka fimkhur lehin engkim thleng thei maiah chuan dinhmun chhe zawk ka din duh lo ta chuan fimkhurna an hlamchhiah thiang tawh lo va ni. Chawnghawi lamah erawh lal an fuan khawm lai tak hi a lo ni a, lal eng emaw zah kal khawmin Lusei ram luhthlak dan tur vel an sawi a ni. Zatin Manga khan Chhawrtui tlangval an thah chimih hnuah an khaw lamah lam kal tirin Chhawrtui khua a rang thei ang bera rawn lut thla turin a hrilh a, a thusawi chu bawhzui tumin lalte hi an kal khawm a ni. Thutlukna pawh an siam fel tawh nghe nghe. Chawnghawiah chuan Dilak leh Haimual khua te an lut dawn a, khaw hnih ni thin kha tunah chuan khaw khat chauh an lo ni tawh dawn a, chuti a nih takah chuan an lal tur pawh khaw lian chan chang zawk Dilak lal chu a ni dawn ta a. Haimual lal erawh Khawnbawl minah tangin an mipuite pawh inrem taka an khawsak tlan theih nan ruahmanna an siam fel hle a ni. Chawnghawih lal Luaivunga hi kan sawi tawh angin a hun lai kha chuan pasal tha huaisen tak a ni ve thin a. Chawnghawih lal rawn ni thei hial kha a ni ve hranpa hrim hrim a ni. Hetia lal thlah ni lem lo, huaisen avang emaw, hnehchhuh kan tih ang chi a rawn lal ta te hi chemhrah lal an nih zia te pawh kan tarlan tawh thin kha. Kei zinga te pawh chuan khua chu bih fiahin an ralmuang hle tih an hre thei a. Chawnghawi hi an vawikhat luhna a ni tawh lo bawk nen. Khawchin pawh an hre ang reng hle. Hei mai a la ni lo cheu. An zinga chawnghawi chanchin hre chiang tur ber chu ngun dawh hi ni awm e. Chawnghawi bawl pu a ni thei hial kha a ni a. Khua chhuahsan tak dan erawh hria an awm lo thung. A bo a, a bo ringawt mai a ni. Kei zinga te pawh chu lenglen ar khuan hnuah khawchhung lutin khaw lian tak a ni a. Tei vak neuh neuh an tam a. Inzui dul dul lovin thim tham hnuaiah khua an lut a ni. Tin ruahtui a tla chho deuh reng tawh a, khua nuam chiah lo bawk nen mipui mimir pawn lama hun hmang an tam lo hle. Lalmual pawh chu thleng chho thuaiin rei lovah lal in hnuaiah an thu ta far bawk. Lal inah pawh thawm ri nak nakin han hlin ber tur la hre hlawm lo mah sela, Lal Luaivunga bakah lal dang an awm ve tih an hre thuai thung. Chutian ngaihthlak reng takah chuan inchhung lama awmte pawh chuan thu beng verh an rawn sawi ta mai reng a. Dilak hian lal dang lo nei tawhin an lal hmasa kha chhan em em awm hran lovin a thi a. Nimahsela amah aia sual zawk fapa neiin ani chu tunah Dilak lal a ni ta a ni. Dilak lal Khanzara chuan, Thu engkim kan pawt sat fel tawh a, keini pawh naktuk lam hian kan khaw lamah kan kir leh ang a, Haimual pawh kan khaw thenawm maia awm an ni a, anni nen hian kan inthurual erawh a ngai dawn a ni. Mipui nunau nena che chhuak tur kan ni a, chuvangin kan hmanhmawh vut vut thei kherin ka ring lo. Tum anga kan tluan erawh chuan tun atanga thladet hmasa berah chhawrtuiah ngei khuan Helaia awmte hi chuan zanriah kan kil za tawh ngeiin a rinawm. A han ti charh charh a. Haimual lal thluak fim tak mai leh dai dup mai Lal Sikawia erawh a la ngawi reng thung. Thil dang ngaihtuah a nei tih erawh hai rual a ni lo. Lal Luaivunga thung chuan tun hnai maia Lusei ram han luah ngawt mai chu a la ngam chiah lo va. A pasal tha zatin Manga khan thulawmawm rawn thlen sa teh mahsela a la ring famkim ngam tlat lo va ni. Lalluaivunga hian Lusei ram bawh huam chhungah hmun dang khua atana awhawm fahran mai a hmu chhuak daih tawh zawk a. He hmun hi Lusei lam pawh hian an la pal chhuak lo hrim hrim a ni. Chikhur hmun hnih laiah a awm thei dawn a, chu lah hla ni dawn lo. Tin tuia hnaiah a khawthleng awm dan te pawh chu khua vangte khawvel an sawi ai pawhin a mawi zawk an ti hial a ni. Lalluaivunga chuan, Lungchhuan, Zamuang leh Mualkhang, Tuidam tih vel te chu kan kuta awm tawh sa an nih a rinawm a, an tlangval te pawh kan mang vek tawh tih kan hriat hnu nih kha. Chhawrtui lam hian ṭanrualpui lo neiin Vanneia siamin chung mite pawh chu kan pasalṭha huaisen te hmaah an tlawm vek tawh bawk. Tunah tak hi chuan han hlauhthawn tur em em a awm hran tawh lova. Khawlua hmasatute erawh in van nei dawn ta a ni. Keini chu in hmuh ang hian pa chan chang kan ni a, a tawp berah kan rawn lut ang. Lo ti ve bawkin Dilak Lal Khanzara chuan, Nang zawng, kan zingah ngau ngau pawh hruaitu chan chang reng i ni thin a, i inpekna hi kan theihnghilh ngai tawh lovang. Lusei dang la awm ve te pawh khu kan lo zuk thian fai ve thung tawh dawn a ni. In tan kawng kan lo sial ve tawh ang a, chu chu kan bat a ni ve reng reng bawk. Chhak lamin min nawr ve zel a, chutih lai mek a dawn zo lam an inrawlh duh miah lo erawh hriatthiam har ka ti hle a ni, a ti leh a. Lalluaivunga pawhin, A, anni khi chu phungbawm a sawm chi pawh niin ka hre lo. An lian tawh em kher a. An nge ngulh mai a, an inrawlh lo a nih pawhin mak ka ti hran lo vang. Kawl ho pawh khian chuti mai chuan Dawnzo lal nangza khi chu an ti buai ngam pawhin ka ring lo. A fanu lah khi an sawi teh chen a, a lo hmeltha tak tak a nih zawngin hmuh erawh a chak awm ve tho mai. Han tiin a nui zui hak hak a. Midangte pawh chuan lo tui hnih hlawmin. Chutia kum upa lam tawh thiau ten nula hmeltha chanchin an sawi lai mek chuan Haimual Lal Sikawia chu a rawn tawng chhuak ve ta a. Lusei pasal tha te hi kan tlangval te khan an mang vek tawh an rawn ti a. Hei hi thu dik a ni em tih hi kan chian leh zet dawn lawm ni? rawn tiin midangte pawh chu an ngawi ta thuap hlawm a. Khua vang kal lai an sawi ang mai a reh a ni. Lalluaivunga chu rawn tawng chhuakin, Ka pasal tha zatin manga hi ka ring tawk a, chhawrtui leh a ṭan rualpuite an tha vek tawh a hnu, enge hlauhthawn tur la awm cheu ni? lo tiin Haimual lal chuan, I ti dikin i hre dik mai thei. Chutih rualin Sarthli pasal tha a thih thu hi kan la hre hauh lo. Zep nak emaw, i pasal tha zatin manga hi a ral bei tum hnih chu ka hmu ve tawh a. Ka hriat dan phei chuan zal manga kha niin ka hria a. Zatin manga in lo ti ta daih bawk nen, ka hrethiam chiah lo. Chutih laiin Sarthli pasal tha an sawi nen khu chuan inhmachhawn sela, a tlawm zawkah a ṭan ka la ring cheu mai. Chu chuan ka ngaih a la ti ṭha thei lo a ni, a ti ta mai a. Lalluaivunga chu ding hluaiin Haimual lal chu a melh run run a. Sarthli pasal tha khuan engmah tih thei a nei lo. Kan pasal tha zatin manga remruatna angin an kal a, tichuan chhawrtui pawh an hneh tawh a ni. Mipui nunaute pawh an that vek ang. Chu chu Lusei mi tu pawh tana hriattirna a ni nghal bawk ang. Hre rawh. I sawi ve ziah Sarthli pasal tha an tih khuh engmah a ni lo. An sawi ang em hi a ni thei lo tih chu i hriat ve tho ka ring. Han ti lang langin a rawl pawh dim lutuk lo. Haimual lal pawh chu rawn ding chhuak ve bawkin hmaichhanah luai vung. Hei hi hre rawh. Ka vanga chawnghawi lal ni ve mai i ni tih hi. Hun hmasa lama thil thleng ka sawi chhuak dawn em ni? Khati em a mi han zah loh chu le. Ka tawng chhuak a nih ngat zawngin i lam hawi zawnga silai chuk tua vek tur che an nih hi hre rawh. Khati zawng khan min ti reng reng suh. A ti ta piap piap mai. Lalluaivunga pawh chu inbeng dai ta daihin, Ah, khatin thinrimin ka sawi hran hleinem. Midangin kan thawmte reu reu an hre palh ange. Han ti dam dapin, Haimual lal erawh a la ding reng a, chutah rawn tawng chhuak lehin, Hei hi hre rawh u. Sarthli pasal tha a thi tih leh a lu kan hmuh hma chu tumahin Lusei ram khu lut hlek suh ang che u. Thuruk ka hrilh ang che u. Khawiah mah in sawi chhuah tawh lo pawh ka beisei. Tiin a ngawi zui ta daih a, midangte chuan hriat belh an chak hle. In hnuai lama an thusawi lo ngaithla rutute pawh chuan an hre chak hle tih an inkheuh zeuh zeuh dan atangin a chiang mai awm e. Lalluaivunga chuan, Aw, han sawi mai la mawle. Lo tiin Haimual lal chuan, Tum khat chu ka khawnbawl te nen khawthar zuanna tur chungchang kan sawi ho nak nak a. Chutia chu lam hawi ringawt thu kan sawi ho mek lai chuan hmeichhe pakhat tar tawh tak mai hi a rawn lut teh nawlh a. Kha pitar ang renga mihring dam lai tar tawh hi ka la hmu ngai lo. Kan hmuh tir phei kha chuan kan hlau hial zawk a ni. Tichuan chu pitar chu rawn tawng chhuakin kan thil tih tum leh tih tur te hi a sawi a, a tir kha chuan kan nuih pawh a za ang reng hle. Nimahsela hei lah, hun kal zel danah a thusawi tak te kha a thleng dik zel a, tin eng thu mah chiangin kan la hre lo tak nain kan tlangval te hi tam an dam ka ring tawh hlek lo mai. A chhan ber pawh kha pitar khan chhawrtui tlangval tangrual te an thah vek tur thu te leh hnehna chang tawh riaka an inngaih tawh hnuah Sarthli pasal tha a rawn inrawlh thu leh ani chuan kan tlangval te chu a la tha vek tur thu a sawi a ni. Zatin manga ngei pawh hi Sarthli pasal tha hmaah hian tlawmin a la tlanchhiat tur thu a sawi nghe nghe. Chuvang tak chuan a ni, Sarthli pasal tha lu kan hmuh hma zawng chu thlang tlak rih ka duh lo a ni, a ti ta a. Dilak lal chuan, Chungte chu engvanga sawi nghal mai lo nge i nih? Tia lo zawtin Haimual lal chuan, Kha pitar kha tu nge a nih ka hre bik lo va. Nimahsela, vawiin chhun lamah khan chu pitar chu ka mit ngei hian ka hmu a. Ramhuai zawl a nih thu te ka hre leh ta zel a. Tin, a ni chu Niangsuni ni awm tak a ni nghe nghe, a ti leh ta a. Chutah erawh chulaia awmte chuan chu hming chu an lo hre chiang nasa hle hi a lo ni. An vai chuan hlauhna chuan a man ta emaw tih mai tur hi a ni tawh zawk. Lalluaivunga chuan, I thusawi tak te pawh chu rintlak tak a ni maithei. Nimahsela hei erawh ka chiang. Hma hun hi chuti maia sawi lawk thei a ni lova. Ramhuai zawlte hi chuan an duh danin thil an sawi mai thin ve bawk. Thil lo thleng tur thenkhat hmangin kan ngaihtuahna an hruai kawi thei tih te pawh ring ve bawk ila. Tunah erawh kan ngaihtuah that erawh a ngai dawn a nih tak ber chu. Sarthli pasaltha chanchin hi an sawi ka lo hre tawh thin a. Amah tak hi tu chiah nge a nih erawh tun an sawi ka la hre lo. Dawt pawh a lo ni hial zawk mai thei bawk. Lusei hovin dawt an phuahchawp mai mai pawh a ni thei tho. Eng pawh chu ni ta sela, kan tlangval dang la awm zawng zawng te hi kan chah luh belh an ngai dawn a ni. Khawte zawk te pawhin an tlangval te rawn tir chhuak sela, tichuan Lusei ram chu a vawi hnih nan kan rawn leh sak dawn a ni. Tam tak an thi tawh a, Sarthli pasal tha pawh kan hneh thei em em ang, a ti a. Haimual lal chuan, Sarthli pasal tha that tur chuan vanneihna kan neih tel a ngaih ka ring, lo ti zavin. Dilak lal chuan, Vanneihna chu a tam lamah hian a tang mai zel asin. Lo tiin a nui zui khiah khiah. Chutah Dilak lal Khanzara bawk chuan, Tak takin Sarthli pasal tha hi a ni em ka hre hauh lo. Kan khaw lama Lusei pasal tha rawn chet tlat dan kha an sawi ka la hre reng mai. Khatih hun lai tak khan khaw chhungah ka awm ve lo va. An sawi danah kan zatin mang a. Zal mang a lo ni ta patea. Kan khaw pasal tha ni thin, ram tui lei lova awm ta, Laimuka leh tlangval eng emaw zah rawn suasamtu kha a nih ka ring. Kan tlangval te khan an hual bet vek a, chutih laiin kha tlangval khan kan tlangval te kha that duh chiah si lo hian ram tui lei lova a chhuah fai vek a ni. Thenkhatin an kut an chan a, a thenin an ke. A duh thalin a sawisa a ni awm e. Pasal tha lai muka meuh pawhin a ke ding lama chan phah a, kha mihring kha Sarthli pasal tha a lo ni tak zet a nih chuan kan tlang dungah pawh hian a tlang nel khawpin ka ring, a ti a. Chutia a sawi lai mek chuan Lal in kawngka zawn taka lo ding thim mup mai. A hmel an hmuh chian theih loh lo ding reng tawh chu tlangau pa chuan a hmu thut a, ṭe ṭhawtin midangte pawh chu an tawlh dual a. Chutah Lal Luaivunga chuan Tu nge i nih? Mihring nge khua vang i nih? Han insawi chiang thuai teh, a ti a. Chhunzawm leh zel tur.